Wednesday chu room thim rei rui tak thlasang no telem ni om tak tak zinga phor be me kani ka rukliam ta thil thlen dan chu aron langa Wednesday chuan a thil ti theina a psychic power chu goodies le khabuwa spell om hangte chuan aloin train na sato hleya a thil ti theina te chu a control ne so to viawin a in shebokani a te te changa avei em thin cancer satwal $1 tak scalper anti mai chu chui chua nge ya tum hleya victim pakhatin crime scene a bol thlo anwaruk chu amang chuan vision mumal tak muthayin twal thattu omna chu apan ngala mase airport security telaka boina tok ngal pangin aral thuam pai zo zai te baka kutbung thingin alo pai ruk sunscreen thleng chuan pai thei chin ai tamani wangin anlak sak veka thinge ro chu convention lama aken tur alem mai ani thu soya anlo oi sak ve mai bok ti chuan le dog salona thokmek scalper chu awazong huta mase astan gan amang tur chu alawin dang mantlat mai Wednesday chu a basement lama phwar hlomin ama ang tak no telem chu aron lek chuaka ami tha te shet rengnan an lema siam sak thin thu aron soipa chuan aron ti thai velani Wednesday ero chu azam chete ei lo no telem pakhat lu chu ronin herri riagin kutbung aron thlok chuak thut tol thattu atal boy hlan chuan Wednesday chu a phorna changin alo tal chuaka thingin na men lova a sai sak shep nuwa Wednesday chuan amit tuidum chu a shuthuak thuaka ama man tu jok scalper chu soi savele te in police te kuta a hlan ta ni Wednesday chuan a power manapianga amit tuidum ron omzia na chan chu lekhabu hanbi vel ma se a muzo tlatlo ama ang tho khan lekhabu zia a tuina te atum ru na mani chawa in rel bol du na lian tak anei tele ril ruput mang ati lan ngai lo na ami zedang lam tak chu alangai reng bokani anu mortiche chuan kan kalahun to e I novel zia te chu engtika nge min chiartir vedon aron ti dam dia ya Wednesday chuan aril ru te in chiartir tum lo viau ma se lo mel phok sha chung hian arei to lawang kanu ti in chatak hian alo changa ti chuan Jericho khwa om outcast school big nevermore lampanin anin khal chuak le tani Wednesday now Buxley po alo lian to khop mai an chung ko ami palamin an nei thin electrokinesis thiltihtheihna chu aro chun veya Wednesday chuan anau chu train ve deuh rewin stop sign a au chu kap fu chat turin atia aka fu lo vei chuan motor atanga pei chuana eject button chu a me tur thuashil paksi chuan hlau thong zetin aka fu thei hlau mai mase an sign ka thluk wang khan accident a thleng zuya hoipo an hoilet ei lo le ngal Adams chung ko dang lam zia chu kan shesa cheu ome Wednesday chu amadu thlan na nge ya skula kal masak ber na tur ani hial nge crime scene kir le anga ai ngai thu soya boina thlen to lo nan ka du angin he mun hi ka koi her don ani ati vai ngau anu chuan anau chu lo ngai sak ve turin a cha zui mol mola Wednesday chuan an no pan la ya anau kwang chunga akal nan lai chu ngai to chuak zukin te reng mei ti in alo chang huta anau ne na chuan adan le dun te shil ngalin apuina amamoni pon zia ka thelu thlap tur le thing chuan a report vek chin thu a shil thlapa Buxley chu a khivur vur ringot heti lai hian ram hnoi lama mi pakhat hian thil chui ruk nei ni om takin mi picnic lai chu thla alo lamol mola chunglama chau ak mit le lamdel ni om tak hian lo thli rengin a sham le zeu thina reilote a savarwal te chuan thala tupa chu an zuk bai thut mai le motor chunga atlan lu nuwa phone chu bia in an evidence te chu bullpen lama him taka a om do thu soya chuta hnunglam an hoi chia chu savarwal te chuan lo lu chilin an beiron chiama an that der mai nevermore lama Wednesday chu tu po in an lo ngai sang to hleya a fence in ti Tleirawl rwal te chuan a autograph an ron dil thul Wednesday la chuan lo hnar ti hian mishing thisen hmang chawin ka sign thin a lo ti khum ve kherbok Bianca chuan a siren power mangin aron nokian sakthwaya meeting event ni chu Wednesday chuan du lo te ma se pilgrim demon laka an school chan chwa ta ka wang khan lar lo thei ani lo thu Bianca chuan lo shilani principal thar pahar wang le chong du tak berry dorta an nei to boka Wednesday chu par ceremony lo tura student of honor ni turin aron som ngala
Ani ro chuan alo uk sak lem lo thung. A room han thlen chuan eni tile a wolf pack te chu an lo phusan na samai. Eni ti chuan Wednesday mu vele a chian te chu a chua tir thuaya. An zinga mi Bruno nen chuan an in be traviau le ngal. Eni ti chuan a chian nu chu t-shirt a presena. Wednesday pu in tol thattu no telem rap deuh a hun sak chu lo pe ve in. Mishing sam tak tak man ani thu a shil kher bok. School year chunga hun an man du dan tele Wednesday novel an bi chian vel lai mekin. Ajax chu aron lang hlola. Eni ti aron zongani. Mase eni ti chu alo biruk fatawangin. Wednesday pot chuan aom lo thu alo shil ve zaya. Toi ron ken sakero chu ten zetin alo don sak. Eni ti chuan in thiam lo ro ang reng tak hian. Kani na hlui zok wanga min du ania. Mase kadang lam to boxi. Ti deuh tlatin abial pa nge bial pa hlui kan ti zok don. Ajax salaka aril ruput mang chu at chuai zauta ani ber. Wednesday in bedroom kongkar a hong chia chu halfang aron ho chuak papa. Thalaka chuan tu emo hian engtiklai po a en thak reng thu aron ziak kal mai. Mase Wednesday chuan thalak keng pa a power man ngia la tumpo chuan tu chia nge ni a she thei der lo. Buxley chu adom thar tura alo in swan lut veya. Wednesday in naw ang maya enchin Eugene a po lo tlangwal to hle in khoi chau ni lo ran nung dang thlenga control theina power alo nei bel to nge nge. Atira Buxley chu alo be traviau na a. Apangang khoi te chu tui hmela ti thu a soizeu nuwa ero lo rem ti lo na sa hle in a u Wednesday wang chawa room chompui du ani thu le. Chiana in siam tur chuan hun an lamamo tur thu alo shil leri. Principal dor ta chuan Morticia te nu pa chu an school cottage pakhata chamri turin alo nge na. Miss Thornhill chen na chin ani nge nge. Nevermore a hian kalphong thar kan mamoni ti in Morticia chu an school gala fundraising committee a chairman ni turin alo som zui zat bok. Morticia chuan a fanu hena ani dan tur ang taka a power man thiam theinan. Guide tura ain huam thu a han soi dek deka. Wednesday ro chuan nang chu thu ro inia ke ro chau ak kani kan kong zo po ai nang lo ti in alo nar chiang hle. Anu chuan a soi chua ngai zen zen lo a unaw nu ofile ming chu aron soi chua pha hiala. Wednesday nen chuan in anna engemotak an nei ani mel. A fanu chuan alaka zebruk anei ani ti a shekara chuti rualin ama nge po hian soi chua du lo thuruk anei ne nge hin alang bokani. Atei hoina lama Wednesday chuan savate tha tak karla ruang an boy som lai chu ava muwa. Ven chiana tum chu sheriff thar Santiago inen anin bezwaya. Papakhat lo tlan chia chu a mu vele ngoi renga zui ngalin. Harsalo te in avanang ching thuaya. Mase Tyler pa Gablin alek alo nitlat mai. Mithi chu a chian karla ni thule. Case poi mo tak an chui dun wanga tha ani thu alo soya. Until chui mek chu outcast te zong zong hong thei thil ani wangin Wednesday pui na chu adil nge nge ni. Mase afapa chu adu reng wanga sakol ani big lo thu a han soi chuan. Wednesday chuan lo pompui lo na sa hle in eng thila ma pui atum hek lo. Wednesday in avin deuh shepa wanga ti tau. Balcony lo mel mel thing chu. Ani ti chuan lo kom hlimin a chian tenen a in tur bom an lo peya. Lelama Ajax sa chuan Caliban Hall no pangte chu Skulchi thon thu alo shil ve mek bok. Mithem thiam tak pakhat chu lunglam that lo na wangin boral mai turangai ani to nuwa. A thiam na hmanga siam khol mang chuan alung cheto tak chu a thak tira. Chu chuan fin na le thiam na sa tak pek belin. Nevermore student thiam ber ani hial chin. Mase atlok har chuan khol hlom tak tak siam zel du na boya tan tirin atopa phei chuan ama khol siam vek mangin a thi pha a luru thingkunga chuan phum ni in atlok har ri chu tun thleng pu in alari tlak tlak reng ani ome Buxley nga event zong tak ani nge ni alo ngai thla uluk khop mai. Wednesday chuan aril ru ti thoven nan a chelo chu alo tum le rat rat to a music teacher thar Miss Capri chuan alo in mel shat tir ve bok. Pyre ceremony mang tur chuan anin buat sei na sat to hlea. Khuthim nuwa Wednesday chuan academy danga in sonta Xavier ne na changin painting adonga. Enge ni shelo ma se Wednesday nen chuan in zomna enge motak anei thu aron zia kani.
a phone pek la kha Wednesday chuan tuisawa alo thlak dai ani ome chuta ama en thlatu khan ale khabu chu lo ru chuakin buyer ceremony hal saka aron vaule tatlat mai kumni chungte meu alo boi puito a manuscript chu chan mai tum lo bur ceremony chanani ma in anwa thli thlai nga la tu ber nge ti po shat lo hian ron sudetin ai pa chuan not alo no chia le a ale khabu lak let aduni chuan an par thing hal tur che khom noya lut turin aron titlat mai le Paxli chuan a thian te chu luru omnawa thli thlai puya alo som ve nge ya ma se tu man an kalpui du lo ceremony chan anita Wednesday chu man mo zetin an thing hal tur chunga chuan alut phei zela sang taka le kha po chu alo ngei bok ma se buyer chu aron kapal to bok si Delican sas thiltihtheihna nei no pangte chuan savalem mai al chu an thlo kwaltir fo a mitla lo chawin an thlir thup bok le khabulak vele Wednesday chu a chwale na tur lampanin a bok vak phei zela a al na satul tul mai bok si eni ti mang ang to lutuk chuan principal nena mai anti mi watangai thu avashil taringota maseva nei thlak takin Wednesday chu aron vak chuak man hlawani principal chuan an school hero te choi moina painting chu aron phau chuak hloya Wednesday ro chuan lo lom lo hle in hero kani reng lo keima le keima chia kain ngai to ti in chung choi moina te chu engatan ma angai lo ti lan tirnan a hal sak mak bok lelama Paxli chu sculpture omnalama alova tei chuak tak taka abenga hando nai chuan clock heart ritlak tlak ri po a she theiani ma se savaron thlok chuak thutin ati tluk nalama a electric power chu mang palin chu chuan le noya mit thito clock heart zombie chu aron kai thau tatlat mai le school lama Wednesday po chu a thian nu in adara von vele vision thar mule in savathlok noi kara a thian nu enedi thlan lungai chu awa mowa thisen kai nuang chungin enedi chuan ron rek bet thutin ama wang veka thiani thu aron soibok